Khaile, kan thawnthu chhiar chhunzawm leng aw. Ka channel min la subscribe lo ten khawngaih a min lo subscribe zel turin ngaithlatu zawng zawng te ka ngen cheu a. Min lo ngaihthlak sak tawh thin tu te lawmthu kan sawi nawn leh a ni. Tin hei a ziaktu hi bung hmasa lamah khan kan sawi tawh a, Lalhriata tiin kan han sawi deuh tawp mai a, ka inthlahrung khawp mai. Amarawh chu amah a ziaktupa ngei hian lehkhabua a inzih ang khan ti mai rawh a ti avangin inthlahrung ru tak siin Lalhriata tiin kan sawi deuh bawl bawl mai a, ngaithlatute leh a ziaktupa ngei pawhin min lo hriatthiam ka beisei a ni. Pro Pastor a ni si bung sawm pakhatna ziaktu Lalhriata. I tang rei chang chang ta hle mai. Mahse tunah chuan kawng dik chu zawh tura kohna chiang tak i dawng nawn leh ta a. I hnar leh chuan a vawi thumna a awm tawh lo mai thei. Koh luihna riin a rawn zui tawh mai dawn a nih phei chuan a pawi ngawt ang. Intih mipatna atanga palzam mai mai chi ni miah lo a nia. Hmana i thinlung a rawn thawk tawh. Thlarau thianghlim hruaina chu zui turin i duhthlanna chu buatsaih teh khai. Hun tha i neih chhung hi a rei lo mai thei. Officer tih lam a ni lo va, thiamna leh sum leh pai chhuanga thlamuan ngawt chi pawh a ni lo. Khawvel thil engkim hi engmah lo mai, engmah lo mai tak meuh a nih zia i la hre tulh tulh dawn a ni. I ta nia i hriat leh i hlimpui em em te hi mit khap kar lek a ral vek thei a ni a. A neitu ngei pawh chuti tho chu i ni. I inrin hmain lo ral ta phut se la, engtin nge ni ang? A nih loh leh i nunna zawk hi lo tawp ta thut se khawiah ngei ka lang? Chumi hun atan chuan i inbuatsaih tawh em? Lalpa chu i thlang ve tak tak tawh dawn lawm ni? Tawngtai sak i duh em? Chhuana chuan a ti ta a. Tluanga chuan rang zet hian, Duh teh reng mai e, tiin a lo chhang a. Pipari chuan, Haw u, kan vaini tawngtai rual ang u, a lo ti ve bawk a. Thahnem ngai takin tuarna pindanah ngei chuan Tluanga pualin an inleih bawtlang ta a ni. Tuarna phena malsawmna chu chang ngei turin an duhsak em si a. Damdawi in atanga a lo chhuah leh hnu chuan taksa damna bakah thlarau lam nun danglamna a rawn chhuahpui ve ta a. Mahse, Rinin malsawmna te kan chang, rinna naupang takin tih ang mai a la ni rih a, testimony han sawi tur em em pawh a la nei lem lo. A tawngkam leh a chezia erawh chuan inthlak thleng a awm tih chu a bula khawsa thin te chuan an hriat sak a, a thinlung lal thuthleng luahtu chu midang a ni tawh tih pawh an hmuhpui bawk a ni. A lo zik chhuahna chhungkua a chhuanawm vak loh vang nge ni? Pathian thu hriatna lamah erawh a la tlachham hle. Pathian thu mawl deuh deuh hi chhuana chu a zawt a zawt thin a. Mahuni ngei pawhin awlsam taka a chhan mai theih tur te hi tluang atan chuan thu har tak a nih chang a awm thin avangin an nuihpui nasa thin a ni. Mahse tunhma ngaihtuahin a sawi duh zawng leh a tuipui zawng te a danglam tak em avangin a kam chhuak hre thin ho chuan an lawmpui lo thei lo. Vawikhat pawh Lal Isuan hmu tawh reng inti ka ni lova, famkim tawh reng inti pawh ka ni hek lo a ti ve tlat mai hi enge maw awmzia le a han ti pek a. Heprai lehkha thawn hi Luka ziak a ni em kha a ti mawh hek lo. Rinna vanga khawngaihna chhandam in ni. Thil tih vang a ni lo ve, Paula'n a tih ngawih ngawih laia Jakoba'n thil tih tel lo chuan rinna chu thi a ni a ti leh tlat si te chu a buaipui leh a sawi tam pawl a ni ta a. A chang erawh chuan thu khirh tak tak te a zawt thut thin. Thu puan bu a zirtirna dik lo zirtirtu Nikola tih hi tirhkoh te thil tia upa pasarih an thlan zinga tel Nikola kha ni angem te a ti daih a. Chhuana chuan nui chungin tumah chiang taka sawi thei an awm a rin loh thuin a chhang mai a. Ramhuai nuaia lah hi Bible lehlin tharah sang rukah a ni ta daih mai a. Sangkua leh Singli zet an paih ta mai hi a va tlem hlei deuh ve mawle te a ti thul. Chuana chuan thil i chhut nasa hle mai a lawmawm e. Nuaia an tih tak mai hi Legion a ni a, chu chu sipai rual India sipaiah chuan brigade hnih vel, sangruk vel an ni awm e. Sipai rual kal thuap thuap angin a inhria a ni ngei ang. Legion ka ni ti na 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 chu. Sangruka ka ni tia lehlin mai tur zawng a nih hmel e, tiin a chhang leh mai a ni. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, tih a nih laia khawvel hi hmangaih suh ula tih a ni leh si te hi a va mak ve a tih chang la a awm. Chhuana zawngin sawi tur leh hrilhfiah tur a ngah phah thin hle a ni. Chuta tang chuan Tluanga pawh zawi zawiin rinna kawngah a lo harh chho ve ta zel a. A lo nghet ve tan ta deuh deuh a ni. Bible a kawm ngun zia lah hai rual a ni hek lo. Mahse an inzui chawt theih loh thin avangin Chhuana chuan buaithlak a tih chang chu a awm fo thin. Tluanga chuan chawlh a neih rei loh avangin Mahuni leh Liantlinga te inneihna chu a chawlh hun chhung tawite a buatsaih chuk chuk mai chu tha in a hre ta deuh a. A nupui fanau te lah kar lova lo thleng chho thei mai tur an ni si a. Mahuni bakah Chhuana pawh chu rawn hmasa ka duh vangin a falin a koh dun ta a. Tudan ni sarih vel chawlh ka neih bakah dam loh chhuan lamin ni eng emaw zat chu ka dil belh thei ngeiin ka ring a. Engtin nge in ngaih? A hmanhmawh thlak lutuk deuh in ti em? Tih fel mai chu tha in ti ve em? a han ti a. Chhuana chuan, Ni e, tih tur ro ro, tih fel thuai chu a tha mai lawm ni. Kei zawng nutra mah ni ila. Sum lamah ka tangkai lua dawn si lo va. Khek rei avanga tangkai sawt thei ka ni dawn miah si lo. Rohran lo nei ve chi pawh ka ni lo ve, a han ti chat chat a. Mahuni chuan, A tha khawp mai, mahse. Tiin a ngawi ta daih a. Enge mahse, a hmanhmawh ber tur i ni ang chu ka lo ti a, i va tawng ban ang reng em? Chhuana pawh chu i tih tak ren run viauin ka hre mai. Mahuni lah chuti bawk, rawn tlak in ni dawnin ka hre lo. Ka nupa ri lo be hmasa ila a tha zawk dawn a nih hi mawle, Tluanga chuan a ti ta daih a. Chhuana chuan nui chungin, Tih tak hran lo ve, mahse tih lem phei chu a ni chuang lo va, thil na ran a ni si lo va, a han ti leh zauh a. Mahuni chu a nui a za nasa ta mai a, a han kuk rai rai phawt a, U Chhuana tak hi chu aw, tawngkam maksak tak tak hi i chhak chhuak leh mai thin a, ni e, tih lem chu a tih chi rei fe chu a han nuih zawm leh phawt a. Tih tak takah chuan ka hmanhmawh lutuk lem lo. Tuna kan inkawm hlimna boruak zawng zawng hi kalsan a, pasal neih sen daih cheu hi ka hre em a ni. Ka nu lah heti hi a ni a, in hre vek a. Mahse chuti ringawt chu a ni kumkhua thei dawn bawk si lo. Kei in thlahlel cheu mah ila, U Chhuanan nupui a neih ve hunah phei chuan min la kalsan ve ve tho dawn a. A lehlamah keini tehlul min lo duh ve an awm hi a lawmawm em em mai bawk si a. Ni e, ngaihdan sawi thiam chu har ka ti ang reng, a han ti leh chat chat a. Tunah heti hi kan thleng tawh a, nang berin ngaihdan sawi thiam har ila tih fo te chuan a va buaithlak dawn ve. Duh zawk dang i nei ni lo maw? Kan tihfel tak tak hma hian han sawi phawng mai teh. I u te kan nih hi, Tluanga chuan fiamthu ti tak deuhin a ti ta phut a. Mahuni chu nui sak a, chhuan a va melh zauh va, Duh dang neih lam chu a nei ngawt thei ka nei em ni? Chutiang engmah awm lo. Nei mah ila a sawt chuang hek lovang. Ka nu mawlh hi a ni. A khua har dawn em maiin ka hria a, kalsan daih ka hre em a ni, te a ti kual ta duah a. Tluanga chu a lo harh chhuak ta tlat mai le. Mahunin chhuanah a va melh zauh te kha a lo hmu reng si a. Inngaihtuah muk tih hriat tak hian a kut zung tangin thutthleng vawn banah chuan thil ziak ni awm takin a thai a thai ta mai a. Chu chu a inngaihtuah muk tak tak changa a tih thin dan a ni reng a. Chhuana lah a ngawi ta daih bawk si nen an ngawi tlang ta vang vang mai a ni. Mahun, min lo va chhuahsan tawh mai teh. Ni dang ai sawi tlang leh zawk teh ang u, Tluanga chuan a ti ta a. Mahuni chhuah ve leh chuan, Valchhuan, Mahuni thusawi leh a hmel awm dan te kha i lo hmu ve em? Nuta enin a en lo tlat che in ka va hre em? Enge thil awmzia ni ta ngai? A ti ta khawl mai a. Chhuana chu mi tawngmawh ber te zinga mi ni mai awmin a awm ta tlat mai. A inngaihtuah nasa tih hriat takin a hmel chu a muk ran mai a. Tluanga lah in ngun takin a mitah tak a lo en run mai bawk si. Pro Pastor meuh chu beram chak lo tak pakhat hmaah a zam chhe ti tih der ta mai. Reife an ngawih hnu chuan Tluanga chuan, I ngawih reng khan thil tam tak i sawi a, ka fiah ta e, a han ti a. Chu ve leh Chhuana chuan. I fiah lo, i fiah ringawt lo. Tunah engmah sawi pawh hun tawh lo. Thil chu a kal ngaiin kal zel rawh se. Mahunin a remtihna thlap a palai tir an ni a. Kei chu sawi rempuitu tur a nutra ka ni e. Dik takin Liantlinga te chu mi awm chhungkua an ni a. Mahuni hian a phu lo zawk alawm. Tuna kan sawi te hi an hre ru reu reu ang e. An inhnuh dawh leh palh hlauh chuan a pawi khawp ang, kan rem tur a ni, a ti ta zung zung lawih a. Muang ban chat hian Tluanga chuan, Ni e, Mahuni thu hmu hmasa a palai tir an nih si chuan a tha e. Kan inrem ngei tur a ni. Mahse a duh ber chu beisei ngam tura a inngaih loh em vang leh a pahnihna chu mi duhawm tak an nih bawk si avanga lo len tir ta mai a nih hmel chuan a lang. Tin nang pawhin i duh ve tho a nih te chuan engah nge in sawi dun loh reng reng ni? Thisena inzawmna nei a zeng pawhin ni lova, lo innei ta pawh ni ula pawina awm miah lo asin mawle. Heti teh nuai a awm loh tawp tur a nia. Mahuni pawh a khawngaihthlak alawm le, a ti ta chat chat mai a. Chhuana chuan, Min dem mai teh su, Mahuni hi ka ngaina a, farnu enin ka en a, nupui a nei a, fa neihpui tur zawngin rilru ka pu ngaiin ka inhre tlat lo a ni. Tin amah pawhin chuti zawng chuan min enin ka hre hek lo. Thawk khat lai kha zawngin han fiam zauh chu ka lo rilruk deuh tawh tak e. Mahse nui chungin, Ka nu, U Chhuana hi a zak lo reuh, a ti vel mai mai dawn khan ka ring tlat mai a, ka ngawi hlen ta ni. Mi zingah te min fiam duh mai phei chuan a zahthlak deuh tur asin. Mahse hetia pasal neia min han kalsan daih tur hi chu ka khua zawng a har lawk viau chu nih hi. Mahse tunah zawng engmah sawi a hun tawh lo, a ti leh ta a. Hmannia tlangval pahnih thusawi ka hriat te kha a mak asin. Pakhatin, Mahuni chu veng dang tlangvalin a nei dawn ta daih mai chu a ni a. Pro Pastor nen hian an ni dawnah ka lo ngaih avangin beisei enah ka lo en ngam lo va, tha ka tih ve tehlul nen a ti mai a. A thianpa lah chuan, Nia, kan Pro Pastor vang vek alawm. Nang lo pawh duhtu chu an awm, a ti leh nghal a. Chutiang chuan an lo en bel vek cheu a nia, a pawi hle a ni. Mi chuan unau angin an ngai lo cheu tih a chiang reng mai, Tluanga chuan a ti leh a. A va lo mak ve mawle. Hetia veng dang daia ka awm hnu phei hi chuan tlawh pawh ka tlawh zen zen thei hleinem. Dik tak chuan chawh rualin thla thum danah vawi khat emaw ka leng chauh a nia, Chhuana chuan a ti leh a. Tluanga chuan, I tan thla thum dan chu a khat viau a ni maithei a, midang tan chuan Pro Pastor in thla thum dan vela nula a tlawh thin chu a khat lo asin. Ani pawhin a rawn len khung ve thin che ni lawm ni? a ti leh a. Kum thum chhung khan vawi thum emaw zawng a lo len awm tak kha mawle, Chhuana chuan a ti leh mai a. Tluanga chuan, Lehkha em pawn la tar lova, kan sut leh mai dawn em ni? a han ti leh a. Chhuana chuan, Sut leh dawn ta ila chhuan lam tur avang khawp ang. Mi mak tih pawh kan hlawh nasa mai ang. Tin, keiin kan neih leh nghal phei chuan, Ni lo, kir leh tur chuan kan kal thui lutuk tawh, a tih chi tawh loh. Duh lo chung in nawr lui tur pawh kan ni lova, a lo ti thung a. A ni khawp mai. Ni e, heti hi a lo ni zo tawh a. Tuna neih tur hi. Neih tlak tak a nih ngei pawh a rinawm a, Pathian remruatah kan ngai hmiah tawh mai ang chu. Chuvangin hlim takin awm tum ula a tha ni mai. Amarawh chu a neitu tur ber hi a hmanhmawh loh hmel em mai a. Kei lah chawlh dil belh ngai ka lo ni bawk nen, ka la dam kawr deuh bawk nen, muangchang deuhin tha tharin che leh ila tha nge, Tluanga chuan a ti ve leh ta a. A nupari pawh sawipui tulin a hre ta lo va ni. Chhuana chuan inneih thulh tir leh em chu duh lo mah se, tih khawtlai deuh chu a pawi ti lo rilru viau tho va. Chutiang rilru pu chuan nikhat chu Pipari chu khun khan deuh takin a titi pui ta a. Nupar, hei thil kan peih fel chu a ni ta deuh mai a. Mahuni pa te lam rem tihna pawh hi a tul dawn lo vem ni? Engmah hi in sawi ri si lova a va ti a. Pipari chuan. Chu lam chu engmah hi kan la inhrilh lo tak a, sawi hi a chak awm lo em bawk a. Mahse engmah zep a tul ta lo ve. Mahuni hi nu leh pa kar apiang a ni lo va, ka lep ler rah chhuah erawh a ni ngawt bik lo. Mahuni pa hi ka tleirawl tir atanga ka hmangaih awm chhun a ni a. Mahse ka pan innei a phal lo bur mai si a. Tichuan hmingchhiat tin reng huamin thla khat zet khualkhuaah kan tlan dun ta a, ka hmangaih ve em si a. Tichuan Mami hi ka lo pai ta a. Mahse ka pa thinlung chu kah pathir ang tlat a ni reng mai. Kan insawi rem theih tak si lo avangin Mahuni pa thinrim chu sipaiah kal ta daih mai a. Nupui dang min neihsan ta a. An inneih ni te chuan ka tap nileng a ni mai. Ral ramah a boral daih tawh nghe nghe asin. Bawihi hi kum sawm a lo tlin khan a pa chuan vai ramah a hruai thla a. Kum thum zet chu min awm bosan a ni. Mahse a thih tur kha hre lawk ang maiin a boral hma lawk khan ka hnenah a rawn dah kir leh a. A hnu lawkah chuan ral kutah a thi ta a ni. Bawihi chu a nuhrawn chuan a duat teh chiam lo aniang. A lo thlen hlim chuan a hmel a pawr hle nghe nghe a, ka rilru a na te sin aw. A pa thih pawhin a kal ve ta lo va, kal zung zung thei a ni lo bawk nen. Kei lah in ka tir lui duh bik lo va, a nuhrawn lah in a rawn ngaihsak zui ta hek lo. Heti hi kan ni zo ta a ni. Ka pa chu a mang ang leh ta lawi a, pasal nei turin min nawr fo thin. Mahse ka hmangaih ber ka neih theih loh rau rau chuan ka fanu hi tulpui mai ka thlang ta zawk a. Chhete pawhin min nawr nghing zo ta lo a ni. Pa uapna leh duatna dawng lovin a lo sei lian a, nu hmangaihna dawng phak lova awm tir leh zel ai chuan pasal ang chhunga tluk luhna a hmuh ve hma chu rethei taka hmeithai pui hi ka thlang tawp a ni mai. Ka neih chhun a ni a, kei pawh a neih chhun ni zel turin Aizawl lamah ka rawn pempui ta a ni. Ka pa chuan ka rilru a han hriat chuan a inchhir thu ka unaute hnenah chuan a lo sawi thin ni awm e. Inchhir eng ang mah se a sawt tawh chuang lo. Ka pa mak ka ti em em na chu sawn man a tel duh lo leh zel kha a ni. Chuvangin an chhungkua kha kan ti thin ur ta vek aniang. Tumah reng rengin an rawn ngaihsak ta miah lo va. A chan chhe zawk keini nufa hian khawiah nge an awm pawh kan hre ta reng reng hlawm lo va nih hi. Kan khua atangin an pem darh ta vek si a, chuvangin tu mit mai mah ven a tul hauh lo, tiin engkim a sawi fiah ta vek a. Chhuana chuan Pi Pari chu fak awm a tiin a ngaisang ta hle a. Mahunin nuṭa rintlak tak neih a lo mamawh tak zet zia te pawh chu a hriat chian phah ta hle a ni. Thla tharah chuan Tluanga chu a nupui fanaute nen mo lawm turin an lo chhuak ta a. Midang zawng an hlim khawp mai. Tluanga erawh zawng engkim hre vek tu a neih avangin chhuan a han che vel hmel a hmuh apiangin rilru chhungril thup chunga phur luih tum hmuhin a hmu ta thin a, a lainat ru deuh thin a ni. Mahse chhuana chu mi puitling tak a nih avangin hrehawm ti awmin a awm lem lo. Inneihna hlimawm leh ropui tak an han zawh fel meuh chuan Mahuni chu hmeithai fanu mal ni ringawt tawh lovin, Chhungkaw nu ni tura malsawmna dawng chung leh a chhungkaw thar tan malsawmna ni ve tho turin favang khawthiang nuam takah chuan Liantlinga pumkhat pui atan an inah chuan a lawi lut ta a. Chhuana pawhin nuta chanvo chu tlim takin a hlen chhuak ve ta bawk a ni. Chhuana chuan a pro pastor hun chu a lo tling tla ve dawn ta a. Tluanga chuan a kam chhuak te chu a la kham lovin hun remchang chuhin va len khung thin mah se, Inkawm falna hun neih zawng a har ta hle mai. An bial a chhuahsan thuai tawh dawn tih an hriat avangin uitu leh thlahna chibai buk tumtu chu an insul zut reng a. An zingah chuan nula bengvar tak tak, inleng te lo chiau au a, thingpui lo buatsaihtu nih nuam tih hmel tak tak pawh an kat nawk bawk a ni. Remchang chuh thiam hi thil tha tak pawh a ni ve reng bawk a. Chutih lai karah chuan zan khat zawng Tluanga chuan hun remchang a hmu fuh ta a. Thian inngaina leh inthlahlel tak an lo nih sa reng bakah Mahunin nuta tak taka a vawn an lo ni ve ve leh zel bawk nen an inpawh leh zual hle tawh a. Tluanga chuan tlangval chu la ni ngat ila chu ka riah chilh fo ang mawle a ti rilru hial a ni. Pathian thu thutak chu Tluanga mamawh ber leh chhuan a sawi chak ber a nih avangin chu lam ngei mai chu an thlur bing a. Tluanga chuan, Ka lo at zia leh ka thih teuh hman zia kha ka ngaihtuah let chang apiang hian ka thinlung hi a la khur deuh tlat hian ka hre thin nia mawle. A tul tawh lo khawp phei chuan ka hria. Nge ni, Pathian thu ah hian ka la fiah tawk lo em ni zawk aw tih te ka ngaihtuah phah hial thin a ni, a han ti ta a. Chhuana chu a nui var var a. I la fiah tawk lo khawp ang. I dam chhungin i fiah tawk ngai bawk hek lo vang. Pathian thu hi chu thlarau lam thil a ni a, khawvel a awm chhunga fiah tawk ngawt thei a ni lo. Mahse chumi avanga thlaphan tur chu a ni chuang miah lo a nia. Thlarauah i piang tawh a, i kal thui tulh tulh ang a, i hre tam tulh tulh ang a, i hriat bak a la tam zia pawh i hre chiang tulh tulh bawk ang. Chu chu thlarauah i chhang zel tih entirtu a ni zawk. Thlaphanna chi zawng a ni lul lo ve, tiin a chhang a. Tluanga chuan, Tun hma kha zawngin khawvel nawmna han chen vel kha ka thlahlel em thin a. Dik tak chuan duh i thlan ve dan kha chu a thlak hi ka ti ngawih ngawih tak tak asin. Nui chungin a han ti leh a. Chhuana pawh chu a nui leh ta var var a. I ti dik lutuk. Khawvel nawmna kan chen hi Pathian pawhin a phal reng a ni. Kei pawh chutiang rilru chu ka put tlat vang alawm. He kawng hi ka thlan ni. A chhan chu Lal Isua neitute chauh hi nuam taka khawvel chen theitute chu an ni tih hi ka hre chiang miau va, ka hriat chian ang ngeiin ka chen ta reng bawk a nih hi, a lo ti ve a. Tluanga chuan a rin loh dan takin chhanna a dawng tih a hmelah chuan a lo lang a. Chutiang chu a ni thei dawn em ni le? a han ti ta hu hu a. Ni thei teh reng mai. Khawvel nawmchenna thlahleltute hian an hre fuh lo thin alawm. Nawmchen tum siin lungngaihna leh ṭahna kawng hi an zawh ta ṭhin a. A tawpah inchhirin an ṭap leh vawng vawng a. A ṭhente phei chuan nun ningin thihna an zawng ruai ṭhin a nih hi. Khawvel nun ning na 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 chuan nuam an ti lo tawp ang tih chu nang pawhin i hre vek ang. Chuvangin khawvel hi nuam taka hmang tur chuan Lal Isua hi belh tlat a ngai a ni. Ani nen chuan englai pawhin nuam kan chen reng thei si a. A bak zawng chu hrem hmun a ni mai, Chhuana chuan a ti leh ta a. Tluanga chuan, Val chhuan leh, heti em em hian i lo fing bik ang tih reng ka lo ring ngai lo. I sawi chu a dik zia hretute zingah ka tel ve tan tawh si a. Thil hi a lo va mak ngai em aw. I sawi chu ka nunna pumpui hian a pawm thlap mai. Tunah chuan ka hlawh bak engmah ka la lut tawh bik lo reng asin. Zu um te lah in min hran san ta bawk a. Mahse ka hlim em em si zawng a nih hi. Mahse harsatna dang zawng a lo piang tan pang mai. Kan nu hian kan khawsak dan pangai aia hniama khawsak hi a thiam lo tan tlat mai a. Nula hmeltha leh vengva a nih vanga lungsi taka ka thlan. Sum tlak chham awmzia hre ngai reng reng lo chhungkua atanga lo chawr chhuak kha a ni miau si a. Kan inhmumawh lek lek thin a ni. Zu leh sa ka kalsan tirh a i lawm teh lul nen khan le te kan ti ringawt thin a. Ani lah chuan, Lawm teh reng e, i taksa in a tur bakah chhungkaw khawsakin a tur em alawm, tiin min chhang mai thin. Mahse zu leh sa kalsan ringawt chu Lal Isuan a duh tawk ve si lo. Kan puma a hnena kan inhlan dawn chuan thil sual dang pawh kalsan vek a ngai tlat a ni. Sim tih hian A chhia kalsan mai ni lovin a tha a zuan luh a lo kawk tel miau bawk si a. Chu chu a la hrethiam ve chiah lo niin ka hria a ti leh a. Chhuana chuan, A la hrethiam chawm ve mai ang. A then paih a, a then ken tel tum hi zawng Pathian ramzia chu a ni lul lo mai. I thuchhak chhuah dan chu a ngaihthat thlak e. Hun remchang ka neih theih leh Siampui chu ka la titi pui ve ang e, a ti ta a. Thil dang pawh la awm. I hriat angin IAS kha inziak tling mah ila. Interview ka pal tlang zawh tak lo avangin Mizoram sorkar hnuaiah thawk kualin Delhi Mizoram House thleng thlengin min tir thla ta a ni a. A thunei ber pawl pawh ka zuk ni ve phak a. A nuam viau a ni. Mahse hetia ka lo danglam tak chinah hian kan hotupa duh dana dik lo taka sum ziah bo chu tha ka tihpui thei tawh ngang si lo va. Kan inmil thei ta lo va. Chuvangin Mizoram lama sawn chhuah min tum tih ka hre ru a ni. Chuti a nih rau rau chuan sawn luih ka la kal ai chuan keimah zawkin transfer dil mai hi a finthlak zawkin ka hria a. Nangmah hnaih che hi a thlakhlelh awm ka ti bawk si nen. Mahse kan inhlat leh tho zawng a ni ta nih hi, Tluanga chuan a ti leh ta a. Sorkar sumte dik lo taka ziah bo kawnga thurualpui theih Tluanga chu khen beihin a lo awm ta a. Khawvel rosum aia Krista hausakna hlut zawk zia hria a, mahni thawhhlawh bak sum a lak luh thin te Krista avanga kalsan ve mek tu Tluanga thar chuan. Chhuana bula awm chu nuam a ti a, zan rei tak thlengin hlim takin an meng dun ta a ni. Chhuana chu Kohhran hote thlarau lam puithiam hna thawk tura nem ngheh a lo ni ve ta nge nge a. Nem ngheh inkhawmah chuan Mauhunite nupa pawh hriatpuitu atan phur takin an lo tel ve a. Tunah chuan hun puma rawngbawltu nghet leh hna zahawm thawktu a lo ni ve tak tak ta. Pro Pastor Lalchhuanawma chu a awm ta lo va, engtikah mah a lo kir leh tawh lo vang. Chu hmun ruak luahtu Pastor thar chuan thingtlang kilkhawr lamah bial thar a vawng ve dawn ta a ni. Berampu hna thawk tura a bial thar lam pana a han thawk chhuak tur chu Mahuni a tel ve thei ta si lo va, a khua har thar hle a. A ruk tak chuan kim lovin a inhre khawp mai. Mahse Mahuni nena an inkar thu a ngaihtuah chhuah chan apiangin Pathian fiahna niin a hre thar ta tlat a. That taka fiahna pal tlang thei ta nia a inngaihna chu a lawmna belh chhahtu a lo ni ta zel a ni. Nupui te chu lo nei ve tawh tal se, chhungkuain kokim takin an kal ve thei dawn a ni tih te chu a ngaihtuah hnuhnawh a. Mahse tu thurawn mah a lo zawm tawh lo avangin Pastor tlangval ni chunga Berampu hna thawk turin hmun kilkhawr zawk lam chu a pan a lo tul dawn ta a ni. A pro pastor Nabiel chuan mawi hnai takin thlahna an buatsaih a. Tihawm chi zawng zawng chu tihhmaih nei lovin thil pek chi hrang hrang nen bial chhung kohhran tinin an thlah ta a ni. An chhuah dawn ni chuan a in luah an rawn kal khawm ṭak ṭak a. A bial thar thlenga va zui tur te leh chibai rawn buk tum te chu in a leng lo khawpin an ri luih luih a. Bialtu pastor in a sawm angin an kohhran upamin upa chhunglawma chuan tawngtaiin a thlah ta a. Aw Lalpa! He i chhiahhlawh hi i tana inhmang ral vek turin i hnenah a inhlan tawh a. Nang pawh inlawm takin i lo pawm niin kan hria. He biala rawng kan bawl ho chhungin amah atang hian malsawmna tam tak kan dawng a. Thlarau lam hnute tui te, engmah pawlh loh min intir thin te avang khan lawmthu kan sawi e. Tunah chuan hmun danga i beram te enkawl a chawm tur leh hliam te tuam dam turin i lo dah sawn dawn ta a. Keinin ui mah ila midangten an mamawh ve si avangin lawm takin kan thlah dawn a ni. A hlawhtlinna leh hlawhchhamna tur chu i kutah awm rawh se. I rawnga bawlna kawngah harsatna tawk lo turin kan dilpui lo va, harsatna hmachhawn thiam tur leh hneh thei tura i tihchakna erawh kan ngen a ni. A chang chuan harsatna lian leh tihngaihna a hriat reng reng lovin malsawm zawk teh. Tichuan i lam a lo hawi lo thei lo vang a, i awm nghengin a lo tlu lut thar leh thin dawn nia tih te thlengin a han cham chhuak ta mai a. Amen thawm a ring kher mai. Pastor Lalchhuanawma lo ni ta pawh chuan thu tlem a sawi ve a. He biala ka awm chhunga min enkawlna leh min kaihhruaina zawng zawngah bialtu pastor leh bial kohhran mipuite chungah lawmthu ka sawi e. He bial a dah ngheh ka nih tuma bial zai pawl hla sak kha ka rilruah a thi thei reng reng lo va, tunah pawh hian kha hla bawk kha ka inhlanna chu a ni e. Lalpa, i rawngbawla min koh hi hriain sual chak lohna phuar vel hi tih hla kha tlawm kai lo, mi bawlhhlawh leh tanpui ngai ngawih ngawih ka nih reng avangin Pathian chakna rinchhan chauh lo chuan ke ka pen ngam dawn si lo. I ruala kal dan min zirtir la han tih te hi a ropui mang e. Lal Isua zuitu nih theih te hi a ropuiin a harsat tehlul nen. A ruala han kal meuh phei chu a khirh teh ang chu. Chuvangin min zirtir la tih hi a dik ngawih ngawih a ni. Zirtir ka ngai tak meuh dawn. Ama chakna chu rinchhanin ka kal zel ang a. Chu chakna rinchhan chuan. Khawvel hnehna chu ka ta a ni, ka ti ve thei dawn a ni. Eng ang harsatna leh tuifawn karah pawh chhantu ka nei tih hi ka hmachhawn leh ka innghahna tur chu a ni reng ang. Nakinah chatuan famkimna hmun thlen hunah pawh kei riangvai chanhaite hian hnehtu ropui nihna changa vohbik chawimawina lal lukhum ka han chang ve mai tur chu a va ropui dawn tehlul em! Chutiang hmabak ropui nei chung chuan chak lo tak chungin hma ka tawn ve zel dawn ta a ni a. Tin ka rawngbawlna hmun tur ka va thlen hunah pawh Lalpa chuan min thlen khalh ngei ka beisei tlat dawn a. Ka kawngka ah ngei min lo hmuakin ral hlauhawm chu tunge ngam thei ang? Mi chak tan a ni chuang lo. Mi felte leh rinawmte tan hnehna thutiam sa a ni. Tia min lo chibai ngei beisei tlat chungin zam lovin huai takin hma lam ka pan ve zel ang chu. Thlarau rilṭam leh tuihal ten nghakhlel takin min lo thlir reng tawh tih ka hria a. Van lam chaw tak tak leh an mamawh tui nung ngeia chawm turin kei engmah tih theih nei lo hi Pathianin min hmang ve duh a nih phawt chuan ka pumin min chang vek rawh se. Tin, tisa leh thlarauva tanpui ngai zawk te tan malsawmna tak zet ka nih theih nan min lo tawngtaipui reng turin Kohhran ho te ka ngen duh bawk cheu a ni. In tawngtaina lo zawngin engmah ka ni dawn si lo. Tin, ka va awmna tur hi bial thar a ni a, an sawi danin bial chhungkhaw thenkhat te phei chu thingtlang kilkhawr deuh hlek. Kawng kalh nan pawh vai ho siam tah la aiah Mizo tah la, thir dengin puma uluk taka a chher pawh ni lo. Nu hovin thing phurh hmuna an chher chawp mai mai thingfak la hmang thei khua te an ni nawk awm e. Pi leh pu te thu rochhiah, Maileng an um ngai lo tih te, sem sem dam dam, ei bil thi thi tih te vawn nunna ram, zo nun ze mawi chawi vulna khawtlang te an la ni hlawm a, a nuam dawn hle in ka hria. Chutiang hmunah chuan Pathian thu hi sawi ngai lova nun puisa tam tak an awm dawn a ni. Awle duh tawk dawn tawh ila, In tawngtai sakna mawlh kha ka han ngen nawn leh ang e. Kan inhmuh leh hma zawng chu dam takin mang tha vek ule tiin a thusawi chu a ti tawp ta a ni. Tluanga pawh he hun hi nan ngei tumin a lo insiam rem ve a. Tuma phut chhuah pawh ngai lovin tisa thila a thian leh a unaupa, thlarau lama a pa anga a en ni bawk chu a hmun thlenga ama motor ngeia va thlah turin a rawn inpe ve tawp mai a. Upa Lalliana motor rawn thawh leh bungraw phurh nana an hman pick up pakhat nen motor pathum lai kengin va thlah tura bial committee in a ruat te leh thingtlang lama a chhungkhat laina te nen khaw tha thiang nuam tak hnuaiah chuan an thawk chhuak tlang ta a ni. Zongodaiah khawkar kawng thui taka an tlan laia thu chi hrang hrang sawi a hlim taka an rik bawrh bawrh lai chuan chhuana thung chu ama rilru kawmin a thu ngawi ran a. Ka tum angin ka khawvel nun chu kal tluang pur pur lo mah se, a hnung ka zui thin Lalpa chuan a hnena ka inpekna beitham te chu a theihnghilh ngai lo va, englai mahin min thlahthlam ngai reng reng lo a ni tih chu a fiah ta tulh tulh mai a nih hi. A koh te chu anmahni tum dan kawng zawh tir lova ama duh dan zawk a hruai thintu Lalpa chuan hmingchhiatna leh harsatna nasa tak min paltlang tirin ka inpekna ang taka thawk turin min la hruai zel zawng a ni e. Lalpa, kei chhiahhlawh rin tlem tak hian ka lo ringhlel leh lek lek thin che a, min ngaidam ang che aw. Ka chunga thil thleng zawng zawng te kha tuna han thlir let hian hmangaihna kut hnu a nih zia a lo lang fiah ta em em mai a. Ṭahna ruam zawhtu ten tui hnaawmna an siam ṭhin tih hretu Lalpa chuan a ko te chu ṭahna ruam thuk taka hruai lut zelin rawngbawltu hlawhtling tak ni turin Peniel hmunah a chher hriam a, a sawi zawi ṭhin. Chu kawng chu bum bo hle mah se a va hlu em. Khel ruh tih pelh sawlh tawh leh la tih pelh sawlh loh rawngbawltu chu an hriat hran em em thin an ti si a. Chutiang kawng zawh ve tlaka min ngaitu Lalpa chu phatsan thei zia zang ka ni lo ve. Kei zawng misual leh bawlhhlawh mai ka ni a, ani erawh chu fak tlak a ni. Ka fak ang tih te thleng ngaihtuah a a rilru a insawr bing vang lai tak chuan, Tluangan a koki-ah a rawn khawih thut a, chhuana chu a harh zawk a ni mai. An titi chu zawm ve turin a insiam rem ve ta thuai a. Tluanga chuan, I hna thar tur hi a lawmawm hle rualin ka hu phurhpui leh thut thin che a, ka tih tura ka han dah chinin ka phak loh em vang pawh a ni ang e, a han ti charh charh a. Chhuana chuan, A ni alawm, ngaihtuah ngun zawh poh leh a hu phurh awm tulh tulh mai zawng a ni e. Mahse he hla thu hian min hnem thin. Hmatiang hmuh lawk loh kawng, hlauhawm a hnai e. A hnai zawk chhandam tun thlamuan rawh min ti tih hla hi ka innghahna chu a ni mai. A awmzia nia ka thinlungin a pawm dan chu maw? Hlam sawma hla ah sakei kawlh awm ta se, Lalpa chu hlam kua a awm tihna a ni. Hlam thum lekah rul ngan pa kha Min chuk tumin lo ding ur mah se la, Lalpa chu hlam hniah a awm tihna a ni. Hlauhawm a hnai zawh poh leh a aia hnaiah Lalpa chu a lo awm zat zat ang a, min din hliah tlat dawn tihna nih chu. Chuvangin Lalpa nen chuan engmah hi hlauh tur a lo awm tak tak lo ve ka ti mai asin, a ti mai a. Tluanga chu thlamuang ta sawt tih hriat tak hian a thaw huai a, A ni maw? Nang zawng i lo puitling em a, i ngaihtuah awm lo ve, tiin thu dangah an pakai ta a ni. Kohhran hote mamawh chaw tha chu hluisak turin Lalpa kohna hmun ngei chu panin pen khat te mah hnung tawlh lovin an tlan ngar ngar a, a hma bak eng pawh hmachhawn tura inpeih reng chungin ni tlak rualin an tum ram chu an thleng ta a ni. E. Kan thawnthu chhiar Pro Pastor a ni si tih chu tikhan kan lo chhiar zo ta reng mai. A ngaihnawm hle mai. Ngaithlatute. Malsawmna dawng vek turin duhsakna ka hlan bawk che u a ni. A ziaktupa Pu Hriata ziak thiam khawp mai, a thuziak chhiar a nuam a, a ngaihnawm a, a tawngkam chheh ngaihthlak a nuam em em a ni. Kan channel min la subscribe lo ten khawngaia min lo subscribe turin kan ngen leh nghal bawk che va. In za vaia chungah thinlung takin lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni.